kumsang khazakwa somnga February thla khan a hu hawa tlang lon te chu khati hun laya atlang ming tar lan lo panga an lon lain a chan le wang hria loin an boral hlau maya. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Team Race Industry Viva ko naizol in office hotel door biakin le hall chung moi takin an siam theya wiring kitchen cabinet partition le chuat pha te po an siam sak thei che ceiling a man tur le green playa te company ne na in thlun zom ania in chung cheidang lami ngai tuani chuan Team Race Industry hi ngai tua chuwa kang che aizol chunga free delivery an ti theya ahmuna dor dutan parking a harsat nam lo. Team Race Industry Viva ko aizol contact 9862211533 9366332020. Tuna chuan kumzabi somni pakata thil thleng makber te jingami ani to ne he diat love pass thil thleng hi engwang chi ange ti hria chu hi kan hnai to em. Hello. Apa makau ke phone bateri thile tu. Eng tu ne ka chung de ka piak thayang. RC mobile wall tatangin. Phone ka leng chi ti kha. Ni mo kha RC mobile wall tatangin. Yes. Phone ni le don chuan RC mobile wall tangi leng jo. Cool. Hey. RC mobile wall ta hian handset barphone le smartphone chikim kan kolasin ramriak thinte ta na man chi battery tlo le man tlo ma ombok mobile phone company sang kut chhuak kan kol kim khopasin Redmi preferred partner kan nia mundang ai tlomin kan pe thei bok accessories chikim kan nei bok mobile repairing po kan ti thei ngal boke RC mobile world chanmari RC mobile world bar bazar dorpui phone 23277776. Computer World Zarkot Main Street ahian eyeball CCTV chi shang aman to matanga atober thlengin kan kola mindor tu te tan athonin installation kan ti sak thei boke IP camera bullet le dom camera kan neya panoramic wireless 360 camera asir tel te na chaga halang thei po kan nei boka chu mai ba ka starlight color night vision camera zanama po color thei kan nei boke mindor tu te tan kum khat free servicing kan ti saka manufacturing warranty kum khat kan pe boke zo khalam le hun danga changa mindor tu te po amuna installation kan ti sak zel thei boke. Computer World Zarkot Main Street contact 0389 234 7911. Rohapa musical instrument le sound system plom takin kan zwara tin light le sound system plom taka ho tu kan ne ring buke biakin le hola sound system installation kan ti sak theya acoustic treatment Singapore changa zir chuakin min chu chi rang buke Zarkot A21 traffic point bul phone number 9612 159 365. Mi pahnih ten tlang an lon lai mek chuan khotlang tlang dunga te chuan ni chu atla tran der to maya chau tong khong na le Russian classic chanulam vot em maya wang chuan malam pan an kal chu an bok wak ti lo chau to a ma se an tumru na chu achia nip zo chuang lo ani an ril ruwa thil pakhat chau ta in vur cha taka chuan an kal char maya
an ni hi Ural Polytechnical Institute zirlai ten nia tin an thian te tlang lona jin chuak te an zonga an ni ho chukar ni malama ho tura ngai to lola kir chi lo te ni khuaron thim zel chuan reilo te a chuminia ta na an na top sanari a hun don ti en tira thim thama ai kul na mun lampan tura an han ngai tu chuan an hlim te chiam lo abikin kang mun lo om lu tu kanga phei kha chuan ma se lo om veo na chungin an om na mun ma chu aro puyan ti hle maya helai ram palai leng hi a hadam thlakin muan om na big riaw ne ya an thian te chunga zangai ma na te chu an be sei om chun chu ne an thin lung te chu song het veo ma se ni tam tak an han zon nu chuan tlai ni tlamek ang maya rang chuan an be sei ne te po chu a chau tan to a an ma maya chuan khola chia kho tlang bul thut chu ma man si nam tong thu mala tanga an le tlang thi tina ne ya tual chung nam man si hawin an phuana chan po chulai muna chuan eng thil ma tro thei lo ne hemi awang hian hemi tlaya mi pahni te lo muak tu chu tlang mam thalu tuk tak vurwar sarina bo chuk mai hiani enge mo hian an rilu lo la peng lo se chu khami china khan an kir le nge yang khalai mun war tha em mai kara khan tlang panglai hol vela chuan thil dum pakhathin mu theya ril rushan lak puang mai hian alo pir chuaka avel lena in mil lo em mai hiani chulai mun han bo tur chuan darkar chan vejet an la kalanga ya ma sian kal nai zel ta ga chuan puanin lian takani ti an hre thei ta ne chuti vele an thian bo ta te jinga mi te an ni ti an hre theya an han en chian nu chuan apanga kolian ve tok takom ti lo chu ani turang thlapin om vek thungani chu puanin sirvel chu kor chung le ipruak velin alowin thua vur chunga kalna phei khok te chu alu ka sira hian alowin hung thlapa kor chung puar chi le puan thua te chu chua ta in pha tin mundanga mimal thil in da tha an mu boka thing e na sheile ara po pindan te takte tia lek tombuk hnung lama chuan an mu bokani chan chuak tu pahni te chu mi hring ruang mu tu raum lo chu an tho huaya in veng tak chung chuan an lomril rukhop mai an thian te chu an la thilo ni ti ring thei tura an in da ta ma se an ril ru chuan helai mun an thil mu hi apa ngai lo ri wa hrian nan nei ani khati hun lai kha chuan an hrebik lo ma se hi thil mak lu tuk tak mai voini thleng pola chui chua thei lo in tran na chawala ne thil mak chui chua thei lo lar berte jinga mi le chanchin mak dang dai tak mai aron ni chauta a Russia chau po ni lo khovel pum pui chanchina chuang ani chuta chin ni rei lo te chungin an thian te rong chuan mu chuak tran ta a ma se an thi dan te chu a in mil lo hlom hle ani a chan pomom tak thutluk na nei thei ani lo a tin police thil chuine te po an ti top nga la hun rei tak chu soi jui lo in om ta ne kumsang kha zakwa som kwa khan kumsom thum jen zon thil da thatna hmuna khung bo ani nuin Russia sarkar chuan mi pui hriata thil thlendan chungchang hi atlang zar ta ne Russia rampo na chuan hriata hlolem lo a ma se kumsang hi chhovel khan internet website creepypasta tele YouTube te zarzovin khovel puma mi puinga event a hlo chau tran ta ne hei hi voi tam tak ilo hria to nu thon thu ani mai thei ma se voi khat le chi soi min phal sakula keini chuan thu dik chau tarlan kan tuma tin thu zik luak lo piang chu kan thai bo zel don ani thil thlen dana ta tol zelin le chiat to na po kim chang takin kan ron tar langang tin rin thu omang te kan thai langanga pakhat zelin kan la chokanga kan thiatanga kan pai bo zung zung don ani ti chuan ani dan tur ang thei berin ron chop chu kan tumang amai ro chu hemi chungchang bi khi chukum sang kha zakwa somnga pakua February jan vot lutuk maya khan eng chi nge thleng ti hi kan hre chu ngai reng reng lo mai thei ani kan hria thei ro chu khami thla masa khami kum vek January khan Varslov khuwa Ural Polytechnical Institute zirlai pakua tele an aya u sipai bang thien pakhat hawin Siberian ram palai lenga tlang lon turin an kal ti hini an ni ho chu an va in som an nia tin tlang lon thang vek an ning heng he ni an vai chuan an institute nge in theina te na grade 2 apek te ni hloma an thil tumber chu Ural tlang marlama om otor ten tlang lon thlen ania chumi om zia chu Russiaram classic vo ber laya mel zathum vel set ke kalangai don tin ani Igor Dietlov ana kai shroya ani hi radio engineer lar takle pian pui shroi tu kan tiang hi nia ama hre tu te chuan za vekani tu te poin akianga tlang lon chu an chak vek thilania tin ti hlotin thei chu choi moina sang taka ngai ani bok he thil thlenna hmun po hi a hnuwa ama ming choi hian an phua tha nge ni he jin kong hau tak maya tel te chuan tlang lon grade 3 certificate an hlo chuak dona
khang hun lai kha chuan an ramat lang lon choi moina le te na sang berani chuta hlotling tur chuan atua te po chuan mel za somriat paruk zet ke kal langaya chuta mun lia thena mun thum zet chu mun hau tak le hlau om an paltlang ngei bok turani arei lo bera an thang chung chuni som parukatling ngei turani a chiunga tanga tlem bera ni riat tal chu rampalai lenga mi tlo polo huna anom turani tin alo bera ni ruk chung puanin an kho sangei turani bok na hau tak takania ma se he na an puitleni ro chuan he certificate an hlo tur hian akala te chu master of sports ni chungin an thiam na te an zirtir chhong theidona chu thiam big ni chu he polami te na an du ber chu ni ti chuan chung thian ho mi som te chu an bek a lian tak tenen Wislov rail station an din lai chuan phurna le tumruna in chopol borok chuan alu atlatane an ril rungai tuana chuan hei an jin kong hnung ber ani don tingai na reng an hrebik lowa top na po boi chuar tak mai tur le ngal chu somzinga pakuate chunung damin an kir to don reng lo ne thil thleng tur shelok ang main a somna yuri udin chuan an jin kong chan ve a chuan dam lo na wangina top sana ama wang hian January somni pariat thlenga he thian ho chet veldan kim chang tak kan hriat thei pha ta ne chumi pialama thil thleng te chu an jin dan thu chin chiana le an thala ka tangte ngai ruat chop mai chawani ta an jin kong ha thlak le khir tak mai chu heti ang hi ne January ni somni pathum tlai khan Wislov atangin zandar ko le minin nga arelan chuanga chu chuan marlam mel zani chuanga hla Serov ko athlen don ne chu jin kong chu dar kar som pakhat vela hla ne a chu tiang chuan an tumram chu atuk jing dar sari le mini som thum pakua thleng tur an niang Serov khuwa an mamo tok an mut nu chuan chanulam chuan tul chung sikula no pangtenen in ti hlim na hunan manga tlai arel dangan chuang le a ti chuan marlama bok mel zaji da hla ifdela athlen donane janlai dar som pani vela thleng turin hemi wang hian January som ni panga vichei shui thleng tur jing da rukbas an chang chungin darka rukjet an nga angai pha nge ne atu ka po marlama zel chuan mun pakhat sector 41 an ti mai chu an pan le a chuta chun zan an riak ani ni som ni pasari tlai dar li a chuan zan khuwa in lofza lui khang chu an zo chowa ti chuan atuk jing kara chuan leilai na mun rau san to a chuan an thlenga helai chin an thlen hian yuri udin chuan aru chuk tu le thana ba ka damlo na danga wangin engma ti zui thei talova ani chuan a kir san ta ne in thana den soinu chuan midang zong chu an tumram lampanin marlama chuan an thok chuak le ta atop na kallo na lama thian te tol liam chu a han thlek le a thinlung chu poi ti nai na khata adam lo na in anunna chan him ta hlau jogani ti hremi alo chuan hei hi a thian te dama mu top na chu ani ta ne hemini January ni somni pakua hian chung thian zo ho chuan tlang lo na chu mu mal takin an kalpui tan ta an jin kong te rel le ba sa chuanga hun an man hnuin tuna chuan na hau tak tak chu tran na hun ta otor ten tlang lampan chuan kein an kal ta char mai ani zanan rena tur puan in an sual ma zong chu lofza lui khang dung chu zo in vur chunga chuan tlai to tak thleng an kal ngata ni som thuma chuan ospia lui zo in khothlang lam an pan le anga chuta tang chuan tlang ming nei lo me pan chin che dana hait sang khat som sari pakua ti chuan pan le don ani hemi atanga kum khata liam no hian he tlang hi man si nam hoina an kaudan kholat sia kho tlang thi ti chuan a ming an phua zui ta ne helai hmuna hian in kula an phurte ti jan de unan an bungruan ma moem lo da thatna hmun te siam an tuma hei hi otorten lona atana in bua saina kal zelani February ni khataron ni chuan khuanom lo ema wangin ma po son chaklei theilovin an tol hret chawani ber mai an kalna chin po chuan mu chian thei si ro wangin an kalna chin pon lo thel dewa tlaini tlak don to a chuan hait sang kha somsari pakua panglai hol vela chuan an lo om to ni ti an hre theya igor chuan chulai hmuna chuan janata na in kulmai chu ati thuta an local to chin thellowan om theinan le khuwa chu thimtran to wangpo ni nge yang chu ba ka tlang panga rebu khan sual chu injirna na du wangte po ni panga tinama le midang te tan po in en chin na thata ka ngai ni engpo chu ni se chung tlang lon mi te chu an puan in suala chuan tlaidar nga le ni somthum vela ain khung fel to a hriat ani in en chin na le kha the evening authority ti chu an bi hawa hei ni enge mo za tang khan an thian ho jindan vel chian a hlim omang reng takani a tin tho ho na thajok siam na na kalpuyan ne anin kulna hmuna ria bu kan solai thalak te po mu tur oma atua te po chu an hlim hle ti hriat thei
amai ro chu mi nu dar kar thil thleng chu hril fiat theilo khopa mak ania tin nu a chuan voinia dia love pass thil thleng kan ti chu alo ni ta ne tu man eng thil chi ange thleng an hrelo ma se an sul nu mu chu te tangin thu nei tu te chuan February ni khat jan eng ti hun emo a chuan enge moni hian tlang lon ho chu hlau le thlabar takin a siama an puan in te zai thlerin pon vo taka chuan an thom no hak pan tak tele kelong ten an tlan chu ngai hialani an ni ho pakua chu an zawain an borala atam zok chu khovot in a metluma then khatero in hliam na takan tura atua ma in heng thil te hrilfiana pom tlak takan nei theilo thil thleng pum pui mai hi khang hun le chena ta to kha hrilfia theilo hli rala neya baga helai huna thil thleng te soifiana oyom lo mel ve tak tak ngai dan le thlir dan aom nuala ma se khoyama hanrin bur theani lo ne thilrin le loma om tran na chu February thalai hol vela tangkhana neya igor le a kopui te chu February ni som pathuma virslovanon kir tur an neya ma sen mani chansin hriat tur om tami alo mai hei ro ngai thallo na tur ani lem lo han khomon deuh te chu thil pa nga ania tin an jin chuatir khan detlof chuan yuri udin hena an jin kong chu tumlok aya an rei abe sei thu a hrilani ui mate du Christmas chu e ko klom si tha si ka du khomei ka leng le Imo ente MP shoe store an soi kha koro ka silang la hian an dor om kite mi khimo klom si chasi quality box koro kalang MP shoe store a hian lo leng lut ve ro le ani hian Mizoram a bung ro an la ve lawa direct fika an chalu ani wangin a tlom bi ka no panga chenga puitling me chia le mi pabun turan kolkin vek asin MP shoe store new market boltho paina bula le Israel market Pekok chale tikim tlom taka anzor na mun MP shoe store boltho paina bul le Israel market new market MotoGP entry te chuan khovel hu pataya thale rin tlak ber chukan shemai ome most valuable tire brand thlanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi ani a quality chung chuan aya man tlom siglesa kong chiale tha kong hu diak le na la man tur bi a size te ber atanga lian ber thlengin kan nei renge world strongest tire brand thlanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi a that big zia turin i two wheeler eng chia po khan han vu ve ta che Michelin sul chuak tu compound technology 2CD tire phe hi chu idu thu sam ani le zol nge ya tire raldan rol lo asir khi in lei kong thil le diak wanga buai tubeless tire ni si theb le ringa thin wanga i buai ani chuan Michelin tire nge hiron mang ve ta che kumnga chungjet company warranty kan pe a nuam tak chung sia him le dam taka ilir thei i khal thei hi Michelin du thu sa mane Pirelli IRC V-Rubber Metzeler Seat Apollo le adang te pok an kol rengane kan customer te nitrogen air kan free zela berek le thil hriam ra wanga tire pop thin pumpel nan tire silan thiron mang ve ta che Mizoram ta na Michelin distributor rom chun Zorin Auto Center tuikol vibe kon ro ta hian ronleng lut ve ro le lunglei bazar veng kikona branch showroom kan hong thar boke ni som panga ni meu chuan an chung te ho chuan ngai thajan to lowa an ngai dan chuan thir hrui talinemo in biak pona dang engemo mangin an rei deu tur thu te chu ron swe hun to an tia ma se eng ma hriat an nei si lo ne ninga nu ni som ni ni a chuan chanchin eng ma hriat alani box si lo wangin an chung khat laina te chuan an fa te zong tura chan chuak tu pol tir chua an phut ta ni zong tura chuak te hi tlom ngai ron pen chuak atlang pui thu in chung khat laina te university an zir pui te le zirtir tu te ni hloma February ni somni paruka chuan zirlai pakhat Michael Saravin tia hriat le a thian hnai vai tak pakhat chuan kholatsia khotlang pangjal ang reng tak meter zariat vela sanga chuan an puan in rausan tak chuan mutani vurtle ma zong hian alo bo a tin an thian te bungro tam tak chu achung an mu boka ma se tlang lon ho chu mu tur anom lo thung khuaron thim chhozel chuan mi bo zon chu chuminia ta na chol sana hun ri tialan tira chanchuak tu te chuan an tho chua tira ya phur jok le be seina sang tak ne na ri abu kan sualta tlang lon ho chu khoya emo chuan himdamin khovo takara chuan puka emo in rausan to emo an omani ti an ring het burane an thian te ruang chu an in kulna hmuna tanga halo te a
nun na nei lo le re de rin vur noya chuan an omani ti hriat ngai na om miau si lowa atu February somni pasari ni chuan deal of pass thil tlengra phlak tak mai te chu aloin hailang tranta atuk zinga chuan chan chuan an hathok te chu an thok chuak ma hle a chu puanin omna tanga an thian te kalna lam chu hriat ngei an tumru hle a reilo te a tlomnga thok chuak tam jok te le Russian sipai te chuan an ron fin bokani anin kulna mun kalsan zongin chan chuan na thok te chuan kehniak pariat an mu chuaka pakua ni hial mai thei tlang panga chuk zelin tlang bul thutaram ngolam pan zongin an chuk ani mela makdeu mai chu heng niak te hi mi tu emo moza nen chaule a then phe chu kelonga kal niak niom hian alang ani metar zanga vela la chuan an boat a hloma vur tlaina khu to niang chu helai ram ngo hitlang kong rala mel khat vela la oma ngoton tira chuan sidar thinglian tak noya hian mei chem na nuan muta tin chu sidar thing chu le atanga metar nga vel seta chuan azar te chu tliaka abung chho vek mai boka mi tu emo chu alon nge ani ti arin theiani atira chuan be se om veo in langma se tlang lon ho nungdama mu be se na chu anung rei lo hle mai February ni somni pasari jingkara chuan sidar thingkung noya an mei chem na bul hnai mai a chuan Yuri Dorosen ko ruang chu an mu chuak ta feed nga la inchi som chuang hreta sang Dorosen ko hi anni ho jinga kha chuan asang berle asa thaberani ama hrechiang tu te chuan huai sen takle thil ti zung zung mi ni nen soya aman che chua to na po anin kulna mun hnai taka ron tla savom pakhat an not bo hiala ni ome Dorosen ko hian ataksa hliam le zaina nu ma nei nual maya anar a muile abeng le lama chuan thisen khang to hi kai khat veka a mui chunglam suna taka tauna ni om tak hian avung bokani abianga thil phuan ni om tak vut buak rong an mu chuan pulmonary edema awangin har satna nei ni narin theya achal dinglam le ake pakhat chu kanga liam tam tak ataksa omna chungin athi chan chu khovot me hlum tia chin chia ani ta thawani Yuri Krivonisen ko ruang chu Dorosen ko bulchia mu ania an mu chu hun poin rol deu thone Krivonisen ko hi an thian ho jinga fiam thu tho peile rimoi lam tum tu berania tin thon thu soi thiam tak tia hriat lar ani bok University achon construction le hydraulics zirla yania Dorosen ko ang thau chuan adul le kudle ke ate hliam te na torbaka a troi lai mu tura omani a nar mor om lawa a thi nuin ran sa te an e ani mel a kutum veilam vun chuain heka a nuwa chu chu aka chung an muni ama le ma aloin se ani mela amu thluk lo na na tinge ni nga alo biru ni chuan tre chuak lo tura ain se ru wang ani theibok akut panni chu kang ve ve a thi chan chu khovot me hlum ti boka chin chia le ni a dota ruang an mu chole tur hi anni ho shoi tu ber Igor Dietlov khani mi fing bengwar takle ain bo saina nga po fel takati thlap thlap thin Igor hi a thopui te jinga za kai takania radio system lama hriat na chu abuang thlap hi ni in chung bungrua chau mangin hrui nei lo khol bungrua tam tak asiam chuak to bokani ome a hnu dewa ruang chu chumini vek chuan tlang panga sidar thinga tanga metar zathum vela hla mu chua ania puanin lama pan mek laia thi ani du mel hle ani azang thal zong in ruang chu lo oma vurin lo bo fek boka akut panni chu malama ain chipa aban panni te chu nget takin a oma ain kuwa asana chu jingdar kuale mi somthum pakhata thi ani midang ang thawin hliam te nau baka a troi mutura om ve bok a moya chuan thi sentlem mutura oma aka hnuailama me a hawing ho pakhata kim lo bokani akuta hliam te chu insualna mi nekna nen ainang hle ani tin ruang zir chiang tu ber chuan a soya ruang panni te ang bokin Dietlov po khovot me hlumani khamini atlang lon an hmun hun ber chu zinaida kolmo gorova ania zinaida emo zina ti an ko hi mi har wang takle fing tak ni in a thian te chuan an soyani abula omanom mai baka ami zia lang tlang tak hian mi hi pe me mai boka adu om em mai boka tina jin pui mi patam jok po khan an ngai zon ruk thu arukin an lo soi chuak hlomani ome arwang hi sidar thinga tanga metar zaruk som thum vela hla a ma in phum zong in an mu chuak ani Dietlov ang thovin puan in lampana tumna lama aboral ta ni mel
khovo tur lawa thi tho ani mela ma se taksa chuan midang ang thawin hliam te nawa tur ve bokani amai ro chu nungjang nuai dinglama chuan feet khat vela lian hliam tharlam hu tur oma alan dan chuan engemaw thil hriam lem lo taka vuak ani du mela tiangin emaw silai mong lamin a en fia tu ber po chuan mi pat mei chiat na lama ain nam thoi lo thu sei bok he thil hi chui ani chan chu an thian ho zinga in lai chin na thu hla mi pa ho in kara boina chuakin athlen chho ani theiam ti hrian na ni Rustem Slobodin na ruang chu Mars ninga mu chua chawania Slobodin hi an thian ho zinga rimoi tum tu pahni na ani in an jin chuana reng renga tingtang chi khathia keng zia thin University professor hausatak te fapa ani in mechanical engineering lama degree anei to nge ngeya Rustem hi sidar thing omna tanga metar zali somre ta hla Igor le zina in karvela arwang chu ma in phum zong in an muchuak vele ni an niang bokin ani po chuan puanin lampan chu atum ve ni na lang tlanglon zinga phekhok bun om chun tlem te zinga mi ania ma se ani hian akeding lama chu phekhok lum hi bun ani midang ang thawin ani po hian ataksa hliam te na wa tura ma se eng tin tin moni chuan alu ru akhi ni hliam na tak tura ti lo chuan thina thlen tur khopanai ro ni lo thung Slobodin po hi khovo tur loina thiani Dyatlov Doroshenko le Gravonishenko te hi an thuam in belapan hlea an ke korte u or chau in belin an ruang te hi muni Kolmo Gorova le abikin Slobodin te ve thung khachu adang pathum te ai khana in thuam lum thajoka chu khovo te me mayatan chuan an thom no in belero alum tok bik chuang lawani Dyatlov ang tho khan ruang te kha an thi nuwa eng tin tin emo son kualan ni ti mu chuania atam zok chu jang thal zonga thi si kha ma in phumin an mu ani tlanglon zinga la bang pali te ruang chu thlani nuwa vura tui tran tin an mu chuak chawa mansi namame kiuriko fanti chuan thingzar thla ka munuala chu churam noi meter somsari panga vel seta chuan sidar thingnung lama chuan a omphei jela chumi chuan luikor meter ruk vel seta thu ka hruai thlenga chuda chuan koton ke koran vasar ta ni luikor chu achan vevel vurin lakhata ma se mei ninga lo ni chuan chanchuak te pol chuan lai chu ngei tumin an beingor hlea achunga chuan ruang pali te chun muta vur line meter li zeta thu ka chuan alo chil nanani an va hian a ma ruang an mute ai khan an in thuam lum thajok veka a nuan thria chudan phei chuan an zinga pakhat chau hi khovo tur lova thi ani tin heng mi pali te hian sidar thingbula ruang omte tangkhan thom no an la niarin ani chung tlanglon mi terwal chuan man muang reng taka sak chop chuk chuk tombu kan mutel boka eng tikhun chunge mo chu korbula chuan nungdamin an omde reng tina ni theiome Alexander Kolevatov chu nuclear physics zirla ania tlangwal thil fel taka ti thap mi le pian thazer zur tak mai ani thian kom tam lem lo mi ania tin vaibela meijuk nuam ti tak mi ani boka Kolevatov hi Koran char zinga vote ti wanga thi om chun chuni chuti chung chuan a hna ru tliaka a ngong chu koi soi vek maya amit pahni le amit sir vun te chu om lo boka abeng hnung lama chuan hliam kak zau ang reng tak mai muni boka tina thuam no khoila e mote chuan chemical hlo om tak zungzam mu ani boka ne chanchuak tu lam chuan Alexander Zolotarov ruang chu Kolevatov bulmaya chuan an muwa an lo in kwa a pakhat chuan hnung lama tangina kwa ne kumsom thum pasari mi ni in an zinga chuan a upa berania tin an ni ho zinga chuan ton thriat po anga ber lor laka indo pui pahni na lai po khan Russia ral matonga po alo tang to nge nge chu wang chuan a jin pui te tan chuan ami khual deuh na lai oma atu ama chuan an hrechiang lu tu khlom loin an ni ho chu an kaldon tre pa chop chil taka ron zomania ma se midang ho chuan ami zia wang chuan an ngai na ngal em thungani ani hian tlanglon lama grade 3 certificate alo hlo chuat to wangin a thiam na chun za em vek boka a pian cham hi February ni ani in kumsom thum pari da tlin ma lokemo tlin nu deuh loka a thi ani mel sia alung chia thla kang reng hle ani Zolotarev hi khovo da wanga thi ani lova amai ro chu om sop vek khopa hliama tor chu a thi puyani a om dinglam nak ru chunglam zong chu tliak veka alu dinglama chuan kak zau takom boka a hliam hi thuk lea alu ru polang thei hialani amit pahni le amit vunte om lo boka aku dinglama pena kenga aveilama lekha thema keng boka ma se eng ma ji maina boral ta ne Nikolai thi book Brignoles chumi te pahni omna tanga meter ni vela muania Brignoles hi university atang chuan a graduate to industrial civil construction a degree a hlo chuak to ne mitak le chhir zaw em mayania ma sen jinga chun fiam thu tho tu berani Brignoles hi aluru na taka sowanga thi ania
abek chu mun engi mozata aru akhi bogane hetianga hliam hi chuan che theilovina siam nge yang kan hria tur chu zolotari of le brignoles te hi an thian ho zinga chuan in thuam lum thaber an nia an pahni hian pheikhok pon bun ve ve a hei wang hian mitam tak chuan khathil thlen lai khan puan in pona an omani angti rin nan nei hlomani atopa chuan Ludmila Dubinina ruang po chu adang pathum te omna tanga metar khat vela hla an mu vele ta Ludmila hi an zinga chuna no pang bera ani hi communist rukol em mai ani bokane ama hemi frank tak mai le zirlai kal phung mu mal tak nei ani boka tin alandana chuan mitak ren ru nangin langma se athloka tha em maya chutiang chuan a thian te po chu phurna siam sak fo thin ani van duai thlak takin aruang hi midang zonga in a mu thlak lowa zolotari fa ruang angin ani po hian om sop vek khopin hliam atura anak ru pariat chet tliek lo mani amit mu pahni le avunte alei le a muite chu om lo veka ruang zir chiang tu chuanin apumpui chunga thi sen tam taka tling tina soya chumi om zia chu adam lain alei hi tan sakani ti en tir thei ome athi nu rei lote a ramsa in an eni ma na ti po chu thil ni theiani hemi pialama hian athom no ate chuan chemical hlo om zungzam mu tur om bok tin kan thriatel tur chu de love pass mun ma vela te hian chemical hlo om zungzam tam lote mu ani ti hini dubinina zolotari of le brignoles te hliam tor hian benga ver zuala ruang en fia tu chuan an hliam tor te hi in sual boina man ro manga in hliam thin dan chu ani lo ti soya chu tiang ni lo car accident mo thilpu ka wanga mi hring in hliam an tor thinang chu nia engemo phechak tak le na taka wanga hliam an tor ani soipo ngai lo in thu nei tu lam chu an ham hai hle maya tlanglon pahni khatin nun na an chan ti chu ni se ti dan dan alo ma se ton thriat nei thiau mi pakuangot an han thi vek chu soi fia ngai na om lo ni ber mai anin kulna mun ma te chu zir chian ani a zir chian non na po voing mo zat nei ani tin fin fina sang la kho ma rang chuan chui chiang tu te chuan thil thlen dan chu o mang tur de wan duang chok theita a forensic lamin an puan in them an zir chian na tangin puan in inzai thler chu a chung lama tang ani tin mu chuaka puan in luka ji par chu khoi mi loina phui khap maya chu chuan tlanglon jinga atua ma chuan alu ka pa ngai chuan mang lo ti atilanga an puan in pangzau taka an zai thler lama tang chuan an chuak hlomani an bungrua tam takan kalsana bungrua an nuna chan him thei turang chi te abikin thom hlo chalam te puan in lam tlan chan zong an hniak om te tang chuan boi noi le hlona wanga chen ni melani heng hniak te hitlan chian na lam lama dar noi ma se tlang pang hnuai lam metar za vela an kal khom le tia hriat theya helai china hi chuan tlang lon mi te hi an tlan to lowa kalphung om zinei le hadam zokin an kalpui to ani ti hriat thei line khata kalang mai hin ni zo tlang pang bul thuta thing mun an thlen chuan an zinga in thuam lum lo ber dorashen ko le revolution ko te hian vote tia wangin har san an tok than yang ai ani in ti lum tumin man mo takin an mei tu chuan kil ngal chung chunga ma se chu atok lo via wang ti rin thei anom na tang chuan puan in chu lang thei lova chu wang chen tuai mo ber chu sidar thinga chuan lonin nu ma vel thli thlaya kir le ahim to empty enin alon ni nan ngaya thil chui tu te chuan an zinga pathum te vote tia khur hlum mai thei din huna ding te chuan khovo chu paltlanga puan in lampan tur chuan thutluna an siam in ringa adang pali te chu dorashen ko le revolution ko te lo en kol turin an oma midang te chu an thil mamo te nen an lo kir le be sei chungin mase Dietlov Slobodin le Kolmogorova te khan an lon pa chuan mun sanga an thi don ani ti an hriau silo dorashen ko le revolution ko te thi hnuin an thian pathum te an lo la kir box silo wang chuan mi pali te chu ram hnoi lama boruak vot lutuk laka himna zomin an kalta thim thama in pal phei mok mopa an zinga pathum te chu lui kormeta ruk zeta thuka chuan an tlathata na tagina in hliam pha bok heme chungchang bek shilfiana danga chuan an va hian lui kor chu an lut thla ma se chunglama tanga vur tam tham tak chim chuan a chil nan ta ni tuna je chuan atua te mai po chu kholasia kho tlang panga vur sur le thithovuk vuka chuan thi nemo thilek lekin anom ta thu nei tulam chuan hei thil thlendana ninge yang ti an chiang thokhat viawa ani lo vek point dang lam na tlem te ba ka om lawang amai ro chu mi zong zo na ni ta chu eng thil te reng chuan nge an ni ho chu khatiang khop a hlau le thlabar khan siama an puan in him jok si kha kalsan tir chuniang ti hini anin kulna hmuna hian eng thil thlenge moin na sataka ati boya wang chuan lo thei lovin an puan in tom hulna an nei chun po tlan chia san du khopin an oma tin khatiang hmun vot lutuk tak maya khan
an sahim na po ngai tu lek loin an omani sia he thil mak shilfia thelo ta na thil poimo ber chu hei hi ni enge thil thleng chu shilfia na tam tak akum telina om nuala an zinga ma sabera tan chuan tin mi zong zong deuh thoin thil thleng om zia shilfia na ta na an man ber vur tola wanga thleng ani ti hi shilfia na chuan zanlaya heng tlanglon mi te hian an omna lampana thil rirum ruman sheta an nunna tan hlaunan tlan dar ta ni amai ro chu he thil om thei hian zirchian tak tak a dol tat lo tlang pang degree somthum vel chawa oi chu vur tol hlau om tur khopin a oi tok lo ani chu tiang hlau om thei nin hria sela chu diatlov le zolotari of khan in kulnan an thlang mi lovang panina chuan vur tol chu ni sela an puan in tele an hniak zong zong te kha a khu ve kang chu an puan in khan wa mu chu khan ala ding tha vur tlema zong sur chu lo khu ve deuh chawani atop bera chuan khang tlang lon te khan engtika ma vur tol kha khatinga thuya chuan an tlan chiat san man lo shim shim shilfina dang om le a chuan russian sipai ten helai hmuna hian ral thomen chinnan lo nei reng to thina ni ome air force ho te chuan ural tlang rama te khan parachutin puak thei thilan lo thlak fo ti hriat ania atlang pui thu in le atanga meter khat velan ti puak thina chuting pakhat chu helai in kulna hmuna hian a puak ani theya chu chuan tlang lon then khat chu hliamin an vai tlan chiat pha ta ni amai ro chu he thila hian nu mai mo fin fiana om nge om sia ma se san chu na tholai te khan an ru chuak ne viau na chungin chulam hoi jong thil mu tur om si lo ni mi then khat chuan heng mi te hi mi dangin an ti buaya lo thei lo a in kulna mun chua san tura be an nian ringa chung ti boi tu te chu Russian sipai te an ni emo khang lai huna man si nam te mo mi dang an mani ti na tum shrim shrim te chu tu po ni se he shilfina hi engtin tin mo chuan pom tun tam viau maya anai mo na te nau po ni se tlang lon zong zong chuan hliam an tur vek mai sia chu chuan enge moni har satna om thei chu ko ka ni an ke hnia ka tanga lan dana kalpa nga ya tlang panga chuk thlan ni si chuan silai mora tin chungin kalbo tura thu pe kan ni theyangem he poi thil thlen dana ni mel lo ni khalai hmuna khan tlang lon ho ke hniak lo chu mu ni si lowa tin min chu tiang ti du tur khopin chan le wang han tin zon tur om chuang lo ni atopa chuan heng mi te thil thila ka ni lowa an poisa te po la ka ni lo chu chuan in rokna lam thil chu thai che nga la ni beng verde mai chu yuri udin chuan a then te chuan an thil mu mi lo tur watongin Russian special force ten an thata ni na ringani thil chui tu jinga ma hruai tu ber pakhat chuan Russian sipai ten helaya in kulna mun hi chanchuak tu pol tho chu ma khan an lo han kal po to a helai huna ke hniak dang mu chu te chu an je plati anem ngetani he shilfina hi thil theilo bur chu ni mi alo atopa chuan an riana mun man mu chu rol khan mitam tak ke hniakina khat ngal vek sia engtin nge khalai huna ke hniak om dan phung le chin chang chu kan chien thei to chuang le chen khat chuan heng mi te in kara hian boina a chuak ni an nga ya ma se hei po hi omang vak lo ni eng vai nge in ti boya wangotin a in kulna mun chuan kalsan vekang le aru garala nam phatsan na le thuruk shalna porin hlel ania mi then khat chuan he tlang lon na hi mi bum na mai ania chutiang chuan tlang lon jinga mi then khatin khothlang lamai ote muru in thuru ka in thleng theinan tin an soi ve bokani rindan chuan an jinga mi zong zong hian chu heloin an jin chan dik tak hailan ani ta ka chuan an jinga boina chuak ta ni thei a mang thovin hei po hian a hu hawa puan in an kalsan chu a soi fiele chuang lo ani January ni somthuma brignole sa thalak pakhat tuna chezong larta frame number 17 an tia chuan mitam takin an rindana yeti niom takina an thian ho a thi thlai lai langani tual chung man si nam ho chuan heng ramsa te thon thu hi an soi fo maya tin Siberia ram palai lenga te khian an khosakan ring burani tlang lon te hian an jin chan chin an zialuna chuan yeti chungchang hi article an ziak lat mai hemi wang hian mitam tak chuan thil ni thei om ang rin an neya an ni thian ho hi a in kulna mun nai te a yeti ron kal chuan abara khai hle maya ani lo vek point pakhat mai ni lo tam tak chuan an khosak na huna ron pala wangin an ron beita ni an ring hian ani amai ro chu boina pakhat oma khan min hruai kir le a khalai mun vela khan ram sa hniak te hmu ni ma se big foot emo savompo han me mil thei tur thil chin chetla kom si lo ani chumi pialama chuan hetiang thon thuami ramsa de zir chiang thin ten frame number 17 hi an zir chianga ti chuna pumruwa chuan big foot ai chuan mishing pian amil zok tian pomani thilmak le dang dai lam han chui jom je lila number 9 hian he thila hian poimona nei nia soenia tual chung man si thon thua chuan sapel mi pakua te chu helai tlang panga hian kumzatam liamta khan ra phlak tak le chan thria theloin an lo boral to ne kumsang kha zakwa sompu pakhat khan thlona pakhat mi pakua chuan na chu hemi mun zona a thlolai na tla a chuang zong zong an thi ani
hemi wang hian then khat chuan khalat sia kho hi an chedong niin tharau sualin an chen chil ni ten an ring ani hemi zan kan soime ka hian chu tharau sual pakhat chu an puani na ain lar ani theyangem emo thil dang khovel pon lammi deute lo ni jok shilfiana dang lam deuh hlek langsar jok te chuan UFO in rol ni nan ring ani mana hei oi om lo na chungin he ngai dan hi abu garit ve viau mai theyani tlanglon pol dang dia love le apol te omna tanga mel engi moza om te soidan chuan February ni khat zan chuan khalat sia kho chungzon wana chuan thil eng an mu thuan soyani he thu hi tual chung mi ten an nem geta anni po hian July mun vel boka chuan wana eng bil an mu thuan soi ve bok mansi nam ho po chuan Ural tlang vela hi chuan he tiang thil mak thleng hriat tur hi a om fo wan ti ve bok ani Grivonishen ko camera thalak rap om deuh tak mai thalak nung bera chuan eng danglam le pangai lo tak ni om hi wana lang ani Zolotari of a camera panina chuan chutiang jul deuh tho thalak chu om ve boka a film chu chetona chungin enge tarlan tak ti soi har hle maya hemi pialama hian thil chuina lama ma hroi tu ber Lev Ivanov chuan Soviet sarkarin khovel pon lam thil nena chuizom thei thil reng reng a report a tel lo turin an no reng thin ti kum tam tak nu a soyani chin chiat lak deuh chu tlang bul thuta thingkunga te chuan kang nu man huwa abi takin thingler chu aporina dum hlomani Ivanov inarin dan chuan heng thingkung te hi emo an mani phena tu emo bi ru chu thil sa nena inkai hnoi ral thuama na sang reng taka kan ni ran sai ya wangle troi rala wanga om tia soi thei ni ma se rong then khat om dan chuan khovel pum puya bong ngai sak an ni thin dan nen in an na nei tlat mai ani ruang zir chiang tu te chuan ru tliek te chu thil na takina athlen ania meta ru ka tanga tlak poin chutiang khopa hliam chu athlen thei lo shim shim tin an soya ato bera chuan heng chiat tok te thom nowa chemical lo om zungzam hu ani thu po hi indian la siam na satu ania amera chu kolevatov kha nuclear physics zirla ania chu wangchon thilom thei ani ve tlat ani chu chemical zungzam chu an jin ma dai to in university an lepa tanga kai po ni thei thil pakhat mi te makti hlo deuh mai chu anni hotlan chiat dan khane abigin an ke hne ka tanga lang chu laule thlabar ta ka tanga zoile dam ta ka tlang panga an kal thla chu ni anni ho chu doi ata om thut ang mai hian anjinga mi then khat lak bawan om ma in tue moni thun noya om tir ni in adang zongin mule malan thrial le meu chuan an puni tanga mel khat jeta hla khovo taka chuan an lo om reng to ani theingem shilfiana jinga oi om ber ani mai om ange hei hi doni ai kharan kumsang ni som pathuma ale khabu dead mountain tia aron tarlan da ani ai khar hian anni thian ho chu leilung pian ken infrasound ron in siam chuan ati bueni ringa kenevi cha sanchina atarlan to angin infrasound ti hi risang lu tuk tak mai mishinga a chejong hong nei theiania luak te ti chuakin launa te thlabar na tele athena phe chuan thil mu sual te po aum pha theiani ai khar rin dan chuan anni thian ho chuan anchunga engemo thil thalo athleng don ni nan ringa chu wang chuan an dam kho chu zel dan tur po ngai tu mi lawin an puanin chin kal san top mai ani an ril ru a chuan an tal chu thei dan ringot chu oma an thil ti a thlak tak mai han hriat chu nu chuan alo tlai to ma ma ni infrasound thil maklama mi thiam ten kholasia kho zia te an enfiat nu chuan ti hian an soya a boru kina zirpot chuan tlang pang mam thatak mai chu heti angri ron in siam nan chuan du thu samani antini chuti chu hei hi ni em khang tlang lon ho kha zan vot lutuk maya an puan in chu san tir tu chu in thuam fum fe lo tak le kong tin renga in keng kim lo tak mai khan he soi fiana hian har sanat le ma zong om tlat mai infrasound hi mi hringa a thoda na dang lam vek thina chuti ani si chuan engwangin nge ai nang vekin an don chon an jinga mi pakhatal khan thilom zia hre thiam turani hei chawani lo anni ho zong zong kha mel khat jet ti boi thei tur khopin chu infrasound chuan hong na tok tak anei thei don em ni hemi chungchang he chuan thutlu na siam thei alani lo ani kum hei le chen nuwa po eng thilin nge khang mi te kha polo taka khosa tur khan siam ti hriat chu chu kan la nai chuang lo van doi thla takin thu dik chu kan hrengai reng reng lo mai thei ani diatlov pass thuruk te chu kholasia ko tlang panga khan khang nula le tlangwal jinkong hau tak tak mai kalpui tu te rual khan athi ve ngal ni na lang engpo chu thleng ro se nunna chan na poile van doi thlak takane thinlung takin an chung khat laina te kan tor puya tin heng thalai duom le thiam na sang tak te hi thei hil reng reng tur an ni lo he thu bo hi chin fel kan be sei don ani chuan an hun nunga thil thleng mak ti na kan nei te chu kan kalbo san tur ani lo an be na te an nui ri te le an thil ton rap thlak tak thom te chu an hun nung ber an man na tlang kong re taka te chuan chatu na tan athang khok reng to don ani an thlarau huai sen tak te chu chatu na tan nung reng to ro se